Vawiin hi May ni 28, 2024 nia hei ti hian nizan atang han ruah sur a ti hianin tuirial tui a rawn lian vak mai a ni a rapthlak khawp mai hetiang anga lian hi a la awm ngai lo a ni tisawn ral lehlam in te pawh tisawn a chim a. Hei hi seling kai lam tuna lanna hi seling kai lam a ni rapthlak tak a ni tihian hei hi zema bawk kai lam a ni ta hei tihian henglai in luah tam tak te pawh hi kan inthiar chhuak vek a ni inthiar chhuak hi in eng emaw zat kan awm a ni in sawm vel chu luah ngam lova in ahh mahni bungraw thiar chhuak kan awm a ni aw tihian hei hi lei lei thlang lam lui mawng lam a ni tihian a lian vut vut mai a ni lei hi tihian ahh dum in a hnawh vek a tui hi a tling vek bawk a ni he lam hi lui hnar lam a nia a nal lutuk a a dum bawk sia kal hleih theih lo a ni aw tihian a lang chiang ang tihian tui hi a la len chhunzawm belh zel a ni a la lian zel a ni tui lian hi a la kal zel bawk a ni heng lai in te pawh hi a la lovang te sawi theih lo a ni. Aw lui mawng lam han thlir leh lawk ila tisawn saw lai in pawh saw an inthiar chhuak vek a ni a va han rap thlak ve chu mai chu ni lo a hei tuirial hian chhiat kan tawk a nizan khan ka pi in min boral san a tunah hian kan in luah lai pawh keini pawh kan kalsan a upa pawl inah ruang kan indah thla ringawt mai a ni. Khawtlang buaiin kan buai a tunah hian thlan lai thei pawh kan la awm lo a ni. Kan buai khawp mai lei min tam tak a awm bawk a lei min avanga in luah ngam lo in eng emaw zat kan awm bawk a ni. A tawi ten kha kha kan report lawk ni sela ka pi a boral a thlan pawh kan la lai thei lo a ni. Aw helai in chu chim ta aw e a hlauhawm tlat lei tan pawn a hlauhawm khu in pakhat chu la e in pakhat in pakhat a la a ni leiah pawh hian awm ngam chi a ni lo ve.